ZUAPA TELLOVIN lockdown Ziaktu Chawngmawii Bung thumna le Bung lina Kalimna hian vana tong ni ber hian ka hria chhungkwa du tu sam kaneya thian min hmangai em tu kaneya kami padu em nen kanin ngai zong boka chu lo liama dam lai pial ral chu a om thei do nim ni khovel hi hetiang reng hi ni se enge vanram kai hi chak na chan tur kane hian ka shelawa kalung hi a oi hlia mai ani ma se pathian hian ama shelo lek le khovel nuam ti lutuka ka om chu tha atibik lawanyang zoite te hian boina chuan min ron pan shet reng hi alo ni a welke chuan min kher thiam em a ani zong tlangwal lung fing to ani boka kalom na tur tok le kami han chon chai he thiam em mai ani kanin mudeu renga achang chuan class kal tlai rok te hian min lo nga ka kepo kanun phung in ti danglam ve zelin ka kalma a school ka thlen nuwa pui som hian ka vakal le china welke nen kanin mu thei pha china engtin chuan omlo ma ilang in mu ringot po chu ka thalel ngoi china ni chutiang taka karil ru ka pe ka wang chuan ka hriat mi alo hian ka zirna konga kalo tlaniam em maya pol som kan ni a chan ngai lai ber hun ani veinin first term result alo chuak chu ka simpula ka pa ngai dan hi ani lo khop maya zanria kan ki lai chuan ka pa chuan duati I result hi avamak em vimole he pol som izir kumani a chan ngai ber kuma hetiang mai result nei chuan a fu lawang nia kapa kalau in thla da palani ka thei top ka chwa to ang ipas that chuan kan department a ministerial staff lama po in himlu dana omang changna saro puinen hian in kom tam lutuk to lo ula tha ang ka thusha chuan min chong hle mai kapa ani nen te chuan lekha kan zir renga lom duati in zir reng lawani hi nikuma pathum na hial ini a tuna hei I result hi heti hi ani hi police officer kani a mi psychology hi chu ka hrethiam lutuk tunlai idang lam zia te hi ka hai reng lawasin ka uma ma chuan subject dangala telve to anyang kan naute hian kapa chuan a hun lo po ini lo tunlai boruak thlirin ma se hei kumin chu thei top chu ang che puinen in india pol po hi ti top to ang che u tuition kalak sak chenga I tang hle turani kapa kan ja dun hian lekha kan zir renga lom in zir lo ka ti lo ma se I tang tok lawanyang pui chu a thiam ngai na thiam renga pakhat na ani thawa ma se nang chu hei I fail lo chawani hi ria dun karem ti to lawati ngal bur maya kapa ida thei to lawati chu kan nor lui thei ngai lawani ka hnwal ngal roya kanu chuan ni e duati hei exam poimo ma chon tur ni a tuna tang chuan I chunga hian kan stick chal to dona chu lo hria ang che pol kwa izir laia izalin angot kha chuan kan thla zalin don lo che ania o ka chu e po tui thei to lo ka chung te chu ka hnial ngam der box si lo nen ka hnwal roi mai ani second term kan chan le po chu ka chung te chu an soi ang tak takin an stick le maya kapa office kalwalin min kaltira tlai ka ban tlai deuh hlek chuan ngati nge ti zo na ka tong reng maya ulk nen po kanin mukha ta hle maya ani la class we reng box si nen kariak thei to box si lawa ma se chutiang taka an chana wang chuan keima po in ma ka son puina se ema weekly test sa hian puinen chuan kan in le thal zak kan sarte po in nangni pahni hi board exam na kan school ti ming thatu turin kan hwal che u min ti china kan sar pakhat chuan kan class min fuina po ka ming lam chuak hialin hlotling tur ka be na kong run soi chuakin first term ka ti chan nuwa ka be let na sajia le class test apiang asang ber pol kan zia thei chu soi chuakin midang fuina min hmang ve hialani tlai khat kan bang chu pui chuan ka chian lo peng ro kan thla chawang che achi lawang in ka thlen tlai chuan kanu hian nga tinge ti renga tin tlai a hian dar kar kha tuition min kaltir nen ti hian ka chawzok mayang o motorin kan thla don tho che alom a rei lawang ba ka wel ke poingai ve lawami angai theilu tuk che sin aron lengam box si lawa ngai ma se ka hun tonin zir lo alom zana phei chuan lo leng lo sham ro se achi lo mai an in peng kan thlenga min som tlata wang le kalau chak ve tho boka wang chuan ka peng ta a pui room kan omlai chuan wel ke chu ron lut ve a nuni tunlai chu kan vein mukhat em ve
nia ti ro kan in mukhat khop mai pui chuan kan in tlep zuai o ti le bathroom alu arwala aron dak le zuaya golden chance ani kha o wel ke chuan min ron pu a nuni i re thuta ka ngai chhalo lom i ron ja ngai to box si lawa nia ka chung ten strict lu tuka first term ka ti chhelu tuka chu wanga lom keima wanga mi ti chata nilove ka zir that che em lom min ngai ve thinem ti reng mai ma se ti ngai na om si lawa in ruda yang myang oi achi lo e tho chwa kan la nei lo ve ve si a engtin nge fa ti kan chomang ka soi zo ma chuan min ron fop thuta thatak chuan ka lo do ve maya akut chu hlein kamal chu zu chawatum na samaya ma se kan lo dang ve changa welke achi lo e mai thadeu khan omte a om thave maya pui nen chuan an motor chuan min thla chawa inkom na hun kan nei theilo lutuk chu shi om ka tingoi ngoya pui po chuan min che thiam ve hle a ma se welke po chu classical ve reng si a ni khat chu pui chuan ka chian thilte te shil tur che ka nei sin oi ka she chak top soita che in pa in mo nak tu class tlan bawang lo shil ro kan in mukha si inkom na hun kan nei theilo e mai ti a chu thu ka shat chuan ka phuzoka school ka kal the chengin vo in thleng hian school hi kala tlan bo ngai lo ma se welke ne na kan in mu theina tur ani awang chuan ka chak zek zek si a soimai tur po ka shilo pui chuan engtin nge ni ang kalo ole mai don em ni oi pui angai na ka shilo school tlan bo em a inkom te chu chi don em moni le a khate chui thu ni mai lom inin mukhat si a gong chhun ber ani a ama po in class a thul ve don thawa lom aza thak om engtin nge nyang local vela molian enge ka ti ve ang ka hnuk mai mai lom ka rong kal du teu lo mai khoya nge kan kalang ka shelo ama na lo ngai to mai ang chu kanu le pan zin do na kan huana thlam thadewa oma chi viawang oi ram hnoi de chu ka hlawi a ni lo po in ina om thei thawa ka she thiam to big lo kalo o top don o class kal turin ron chhuak anga chuan i ron tlang dai don nia ka shelo le ka thinlung chuan a o dai to si a tlai kan bang chu an penga chuan pui chuan ka chian nak tuk chu ati zawa ma ba khupur om tak le phur om tak ma chhon tur chuan ka hot a nak naka zana chuan tuition ka kal le a mathematics a trigonometry le mensuration kan beya karil ruwa lu thei thlot lo kan sar chuan lalnun tluang ka soingun to lutuk ngai tuangun ro zan in hi enge chia tai ti dik thei lo renga kan ngam boka sar i soidan khaman thiam har lutuk kalu chu ri foka engmo han soi chhale te a sar ka ti fiam ani kha ka ti dik to ang hei hi chokro i ti dik lo na chuan i chak lo viawang formula a soi pakhat ma shehek lo cho dik ngai na om lo ban chat thian sar please in formula khan soinon le te min mel rum hle mai ma se thadeu chuan min shila ka thiam ve le maya kan sar tuition min petu hi thiam hle maya ane na tuition chan po hi har takani ka pa thian pa fa pa ani a kan chang thei mai ani school ka kal chu ka zam hle maya ka hun man dan tur chu karil ru in ka siam fel lei theilawa ka kalang nge kal lawang ti chu ka ngai to na samaya an peng ka then chuan ka ding wanga le lama kami pa mangai ber chuan ka ta na class tholin win lo nga ve renga ma se kal ta ila enge ka ton tur te ka ngai to ve na samaya ti ngai na tak po chu ka shelo ka ding wanga kal lo mai tur chuan ka in siama school lam ka pandon chia ti chuan welke chu lo lang hlolin nuni vo in chu ka ro man ang chuan kan om don lovem ni welke class thul em chu achi do nem moni le nuni ke po inga thul ve tholom hun kan nei thelo em hi kapa ten zina tun ba khi hun rem chang kan mule lok lo mai thei sin local mai ro ti le ka kuta vona rwala an in lama chuan min kai pheita a welke an min kai na chu ka thing thlamai phal bik lova thil tha ani lo ti shereng chung chuan ka zui ta thowa in kan thlen chuan pui school kal turnin chuan kan in to ka anui se ya akal liam ta ka thin chu phudup tupa
lo thon na hlir chuang ka khata wel ke chuan nuni local ro ka room a om zo kang min kaya kan lut ta wel ke hetiang om te chu diklo school kal ka du o nuni ke ping class ka thut ve thawalom kanin mukhat ema kapati hen zina hunrem chang ka zunga ni hi hadam takhan omte wel ke ka hlau thong school bag ak chung chuan ka ding renga nuni ka tina don hleinim che khoi chadeu khan omro I bag khada ang ka bag chu min da saka min kaya khuma chuan min thutira min ron kwa pa chuan nuni ka ngai theilu tuk che asin nangla chu I re boxi a vo in po arem chang makarot to pani hi wel ke po in ka ngai chelom ma se pol sob exam ku man si a tana ngai lu tuka nia ti boy che ka hlau ve thawa ma se vo in chau chu min che thiam sham ro o arem chang ma ha dam takhan omro ka hlau thong min ron fo pa chadeu chuang ka lo do a adu thotel tela ka thiam ang chuan ka lo chang le ta ka kor kil chu phel niap niapa a kut chu chel be sakin wel ke achi lo mai nuni min hmangayem ka hmangai che ti sha reng kha min hmangai chuan he chia hi khonga in a aya thui ka kal lawang kadang zui du tabik lawa khuma chuan dim te in min butira ka phei khukle moza chu min phel saka kabula chuan ron mu a min ko ahlana nuni pasalatan min du lutuk tlat akut chu hlei ta hle maya kami pa hmangai em tak sakhau chang lum therin min han ngeng chial chu makdeu mai hian kadang lam tlat maya lo chana hnekin akhoi ang chuan ka omta tlangwal hrisel thaver vor infiami thazezek zokin tlerol tak sanel thep mai taksalum ther mi pate tizau thau thei tur du to kadal tu ommia lawa han song bol ta ka chuan ti sachak na chu so sang zelin mangai na lui puya chuan kan pil dun ta wanga ka har chu a ril rufim ka put meu chuan engkim mai chu atlai zota karil runa chu kamitue tla zoya nula thiang hlim ka ni na ka pasaltan ka hlanang ka lauti ve chin chu ti chiatin a omta tuma dem thei ka ni lo keima hian ka zir mani engtin nge min ngai ta kang tuna chuan a thei hnu ka ni ta atan hlut na reng ka nei to lawani nuni kalwame o tikha chuan min hmusit to ngot lo mo chu tiangin ngai su ka hmangai chelom in chuan na tur reng ka nei to lo nuni khatiang ril ru khapu su ka thiam lo vekani kamit tui chu atla zoya dwa ta kamin ko apha chuan nuni kan omda na wanga hmusit zui tura chemin ngai su ka hmangai che alom nupuya tan ka du che a ka nei nge bokang che chumini ni leng chuan kan om dona ka chung rila hian she omti in ka chawngoi ngoya tlaya school ban omvel pui lo thlen ma deuh chuan ka hota a ka chung te bula chuan ka pumna chuan lamin zana tuition po ka kalpe lawa kamuta daya chumini aka hun mandan chu poi ka ti in ka inchhir top theilawa ma se karil rukila chuan ka hmangai berne na hmangdun kan ni na le ache zia le atong kam chuan tlem chuan ka ngai ti thadeu hleka ka thei top chuan pa ngai taka om sham ka tuma khatianga afal ompui le kha katum to lawani ma se min dor lui thiam awangin voi khat chu kan tom dun le ta a ama ang em chuan ka in thiam lo talawa a hun lai na chuan nuam po ka ti ve renga ama sa jok ai kha chuan kanun po min hong lu tuk talo second term chu kan exam ta a exam chu kan man lain dikhat chu hunrem chang kan mu a achan te ina min ompuya an khwa aizol lo omte in lo a min ompui le a nuam ti takin hun kan mang do na ni school kan chan le a ka result lo chuak chu kan class a chuan pakhat na kani a pui chu pahni na ani a min lom pui rualin anat na chu ka mu phatlat thian ka in sia a ma se kan ngai to chian hian om ka ti pui khop mai a chan chu polriat kan ni atangin exam a piangin pakhat na ani chara tuna chu adin mun chu kan ru alan ta ani a anadu viawin ka ring ka dem lo om ka ti pui hle ani ka result chuan ka chung te pu atilom hle maya ma se ni khat chu ka pa chu transfer tok ta hlau maya promotion mu in DSP a kai sanga lungleya a omdona chu chuan tlem chuan karil ro kap ve deuh
kanu le pa hi aizol khwa an ni bik lawa kapa na tho wanga in son kwal vel kan ni a ma se aizol a hian kan omrei thokhat to hle a quarter kan lua chu kapa chuan an pu te bia in kan la lua chhun zom thei dona ka zirna a chuan thei top chwa chhun zom zel chu ka tum sau chawa school kan tren le po chu ka phak tokin ka tang ve hle a class te sapyang chuan pui nen chuan top kan ni char chara ni khat chu pui chuan Chhiarnu ULK nen hian in borua ka tha em apa ngai reng enga tinge in ti thiam lo na in nei mia lo mo o nga tinge chu tiang ani chuan la that chu nga tinge soila ka ngai ti thalawanya engmani lo iril ru na mai mayang isoi zu ka min ti vir ting tanga iril ru na lawang mo o soi phot la mole englavania tunlai chu ULK hi azia dang rawa nang han ti ila an kulei chami zeli sona ron zar na sa in ULK po hian ka be se ai na be thaviao zela anin ngai zon phei chu ka ring chia lo ma se ka thik thu chat wange ka du ai na be thachina chu thoga sha chuan kalung phu chu aron in thum ron tluk tluk maya aruk hian ka khur der der hian ka sha o tham deuh chal hian awamak don ve min hmangai angkhan in soi ve si a mi pa haurin tlak lo zia hi chu anin ngai zong po ka ti chuang lawa zeli hian a ron zar pe lu tuka ama lo mel that ba ka an hausa box si nen mani po in bol but thar le sakasin ti hian eng emo ati saka class kal turni se aron soma karin an kal zat thei box si nen ULK po hian a bicha thei lu tuka kalau thik ru china zeli hi kalau ngei thei lu tuk zeli chu ka van mu ve chak an thalak nei dan lo ngai to ate ole anin ngai zong che em ka shilawanya iril ru lo ti ha du su ULK chuan kan in ngai zong lo ama hi chuan min star video chuan ka sha ma se ke chuan chan angin ka en chu ati thawanya ka she thiam to lawe min kop te nyang lungai su ka omalom thei to pitan ka lo chuang pui ne na kan in biak hi zir top tlai ani ka ho po chu ka zuai ruai maya kanom dun masak bera ka hne na in tiam na ka hmangai chi kanu pui ni turin ka du che hetianga kan omduna ithiang hlimna min hlana wanga musit le kalsan ngal tura che min ngai su chutiang ang mi pa ka ni lo ka thei top ka chuanga na ka mu vele ka neyang che atong kam zong zong kha kala thei hil thei lawani zeli chuan azarna samo min hmangai tak tak ani chuan chung te mai mai chu paltlang ve tura ka ngai keipo in ngai zong tu nei lo bik ka ni lawa ka hmangai tan ka in vong chang alom injinia chuan chu ei khama kanu nen bazar turin kan chuaka kanu chuan duati ipas chabok si t-shirt idu per kale sakang che ti in thomna dora min shwai luta thomno kan than laia ka hoi kwal vel chuan kan pia dora ULK le nula pakhat mel thatak mai in zui hi ka hmu chu nula chu mel thale maya tin a hoi hera chuan mi hausa takan ni ti a sha theya a thomno in bel reng chu achang kang hle maya mi pa thomno zorna dora an in zui luta alandan maya chuan nu pa in nei hlim hi an ang bera an hlim mel hle maya kanu hne na chuan kanu ta hian min lo ngakla kan pia dora son kawa en kwal pa angi ka ti ka chuak ta phone chu kengin aru ka an thalak sak katuma an hmu lo thei tur ang ber chuan ka zui ru ka thil lo sha to nen chuan ka hlau thong le ril runa lutuk chu ka khuru dera chunu chuan ULK dara chuan al chel deuh reng maya ka hnai shet sheta aruk thei ang ber chuan an thla chu kalak sakta ka chuak tanal nala t-shirt pakhat chu kan leya kan honal nala phone hi ka chung te hian min khwa khir sak le ma se weekend hi chuan min pe chuaka chu po chhun lama chau zan lama phei chuan kolan phal lo shim ani kapa hian a hun lo pol som hi passport la ila khoi don nya tuna chuan izirla hi ngai poimo ber ro min ti chumi chu inrin ni ani boka ka keng chuak ve in kan thlen chuan ka ruma lutin pui chu ka kolta hello chani engei ti engtilawe nang jok engei ti sikrek enge moka khoya chunulama ka bazarang iman lom ni chuak tlangila chak khop mai ma se kanu nen kan lo bazar zo che min lo som omania itimak thei englavania pui zeli kha meli sha tiro o sha te dai che chuan ngatinge
engni lawe voina wel ke le nula pakhat bazara ka hmu a arukin an thla kalak saka ani engem o ti ka ngai to dewa ani shimshimang ni chin deuh khan an motorin an ron lam tira lom azak si lawa an hausak na mang hian thlemlung o hetuma ka ngei she shonia thalak chu min lo thon la ole kalau thonang che thla kalak chu ka thon ta a reivak lawa chuan min ron phone le ta o chiani ani nge hi zeli nge ani hi ka down roi mai ka ring renga anom dan kha rin hlel lo rual ani lo ani ngai zo nge yang nuni poikati e kong le lama chuan nang I chung tian stick si a inin mulei thei bik lawa le lama zeli na lo zar ve sik box si nen om chu ka ti pui ve reng ma se I chan ka ngai to chuan anang otang soitu reng ka she to lo pui ani phot o karil chu ana vong fonga ka hmangai min hmangai tu ni aka chiat mai chia ten kan nei thil lu ber ka thiang hlimna meu po ka hlan chuan hun tampo aliam ma in lengdang chang min be san ta si mo kami tui chu dan rual lawina tla zoi zoya a om reng ani keima thiam lo vek ani ka du na le ka hmangai na ka tilang lutuka mi patan zuam omin ka om lutuka eng aya nge min kalsan lo te lu lang le ka cho ngoi ma se kana thlot ani ka har chuak zoka wel ke chu ka phone ta a ringral thak ala lo ka dial non le ala chuang lo ka thinarim tol ma se ama zok chuan mi lo call le ta ka thinrim lutuk chu ka kuta khur dara hello di ilo call ani mo o tingei lak lawa nia kalak lo lutuka ka ti pal voina chu malam khan khongei kal khoya kal lawe ka classmate nen kan chuak loka ava poimo om ve nia poimo e kan college thilania tinge te dai chuan mi pange mei chiai chwa pui ka thian nu tinge min rin hlel zat thin o ka sajaka rin hlel ngai ni omani mai lom nuni ka dule ka hmangai zia che chu ka tilang tokin ka sia ma se nang chuan min ring hlel renga mihing ve tho ka ni ka do theina hian a tlin lo ve thei thawanya o chu do ngai rengin kalo omani mo I om dan hi in chhut let ve mai ro tiang reng chuan ka pe reng seng bik lavanya o vo inai chhuwa pui khatunge ka thian nu o chu vin lek to tunge ming enga tan ngei ti ka shedu soi ngal ro nuni khatianga thumin petur kha ini lo ka soi bok lawang min hmangai chuan soi ngal ro hei hi hmangai na ne na ingkai khop chi ni lo nuni I soi don lo mo don lo khatianga min shok masaka wang khan ka soi lawang soi su zeli ni kha ka shevek mi hausa fanu ni in college poimo achuak po in ni lo dora ingkal ka muvek cheu min zui rupe ka ni mo I che dan mai chu atoke nuni kaning zozai lutuk kanin kar tho hi ti to pang kaning to lutuk che athu soi to ber chuan min vatina em kaning lutuk che wel ke min ninga mo o kaning che englai po ado rengai mei chia hi kaning lutuk acha kumkhwa tan mangcha ka khoma chuan ka bok thlopa ka tap zoi zoya